Tunjuma kan crime story ngai thlak tur hi kan ramchung nge thil thleng rapthlak tak chanchin ani dona India rama sex scandal turu tak mai an soifau chinani he case hian a hun lain sarkar benkhon a hlo lo hleya chumi wangchuan poisoi lo tam takin an tur pharenga sarkar ber angoi tlata wangin media lampu in an dule an thil sha tangte po an report changam meu lovani ome he case hi kumsom pakhatle kumsom ni inkar me chiate turna nasatak mai chanchin ania school nau pangle college zirlai tan ni hloma heng me chiate hi vona nasatak noya an dulo chungin an taksa in fiam pui chinania pong swale koi khem an tok na sa hleni he case pui khoina hian India rama million thil ti thei tak tak te an tel hloma chumi wangchuan meiche pui soilo tam takin an tur pha ta ni victim te hi meichia zani somnga lai mai an nia chanpui tu auna sama se sarkarin abenga chutngun tlata wangin anchunga thil rap thlak takle run thlak tak mai chu a thlenga he case hanbi chiang le zwal tiang engtia thleng nge nia tu che nge lowin nam hnoi poi khoina tel mithil ti theide chu tu tengen ni shiat kan tum don ani India rama state pakhat Rajasthana district pakhata thil thlengani he case hi Ashmere 1992 sex scandal dia an soifau chin khani India rama hindu chung kwa a meichia atam jok chu henghun lai hian Ashmere Sophia Senior Secondary School a hian an kal china he school hi meichia ti chau ta na kalna niya tun thleng puin school changtlung tak alani boka he school a hian Rajasthan rama mi house fa ti le sarkar officer fa te po an kal ve thawa he school omna khwa chang phei hi chuan kalpo an tam hle ni poi khoina thlenchan na bul chu tlerol pakhat polko zerlai chuan mi pa pakhat Farochistry a mangai na changa ronin lum le chau chanani Farochistry chu an khwa mi house fa pa ni ya Achme school hi soitu angin me chia chau kaina school ani wangin school pon lama an ngai zong te nen chuan anin mu china atira chuan polko zerlai tlerol le faruk te chu chian mai an nia nima sela hunaliam zel nuwa chuan chian mai chu du tok to lavin an lawin mangai ta a ti chuan ni kha chu faruk chuan an farmhouse pakhata chuan kal turin a som ta a tlerol chuan a mangai somna hi oin poultry farma chuan a bel pa chu a zui ta ni nima sela shat haulo chu a bel pa a mangai emem chuan ril rudang alo putlatani chu farma chuan faruk chuan a bel nu tlerol poi soilo chu a hwai ta a ti chuan a du lo chung chu khoiluin a pong swal ta a chu mai chula du tok lovin a khoi chat te te nuwa chuan me cha chu moilo tak takin thalak sak bokani hetia rong taka chet nuwa hian faruk chuan ala du tok lo chewa tlerol ti to lovin minghan phwa sakluk maila ngai thlatu ta tana shiata ol samnan khoshi chu farukan adu toka akho sakpui nuwa chuan a thalak mangina vawzoya an skula chian me chedang te chu in mel shatir turin atita zela khoshi ti ngaina chelawle mangang buk si chuan ngai tuana fim po mang thei to lavin farukan ati angang chuan a zom tamaya an skula chian pakhat chu pharmacal turin a hwai vele tani he poi khoina hian faruk chau hi ai nam hnoi lova a chian dangte po antel ve don chau visual dang pakhat enroll ve chu nafis history nia ani ba ka hian an chian dang mepa rol thar te po antel ve poka an chian hau hian achme skula me cha te chu an target beraloni heng miswarwal hau hian achmer high school me cha te chu pakhat te bum chhuakin farmhouse a chuan khoshi chunga an chet ang chein an pong swala an thalak moilo tak tak te mangin an bo chhun zom ta chinani India ram hi wantlang ngai dana nung kan lo ni bok nen vai hawngat phei chu an chenam khoweng ta ngai dana boy reng hi an ni bok sia heng hun lai phei hi chuan societal pressure an sa bok sia me che cheng khatten an chung te an han shil poin mol phau hlawin police ne na po an report ngam lawa an fa te chu an tor tir top mai ni
rol thar swal tak tak te chuan police te man emo wantlang demna an to meu lo wangin an huang tau sota an du angin meche poi soilo te chunga chuan an che ta china kumsang khazakwa sumkwa changa sang khazakwa sumkwa pani engkar khan heng miswal te hi an chena sa e mema an victim te hi mi zani le somnga chuang lai ani manani ashme school no pangte chau an du tok lawa a nu zela phei chuan an u nau te an cousin te an mo te thlengin an bum chwa tera heng hun lai hian me chha pasal la nei lo te chuan mi pa te hi an che swal pui thiang lo pura chumi wang ringot pu chuan victim te hian tu shat ma an du lawa an mani an tuar tlok tlok mai ni chu mai ba ka pui khoi tu te chian hau hi mi thil te thei tak le mi hau sa tak fa te an lo ni boka mi swal te hi muslim sa khwania an hau tu berle bultum tu ber chu faruk jistri ani a unau pa nafis jistri le an chan dangte ainur jistri te ba ka hian ming lang lo an tam boka anni chan hau hi an veng chunga chalai shwai tu ni na poi mo tak tak chel tu ten ne ya an chung kwa kedim family hi an kwa mi hlun le mi chung en an ni an chung kwa hi an temple Ajmer Sharir Daka en kol tu chung kwa ni thei nga tan ni ya Muslim temple rau pui tak en kola thu nei na keng ko tu ten ni mi chen khat phei chuan kadim chung kwa te hi Pakistan rama helpol ISIS tenen inzomna an nei hial ni in an soya heng Muslim mingau tha pol te hian thil an ti thei e mema min ne thiamin an fing hlem boka sumpo an nga tlang puyani heng hun lai hian Muslim te kal zonga khosangam hi an tam lo hleya poi khoi tu te hi Muslim an niya an victim te hi Hindu me cha te fek an niya hemi wang hian Hindu Muslim boina a chwa pha ta rengani tun thleng puin India rama hian Muslim te le Hindu te hi in hober pol an lani chau ngar ngar renga hemi hun lai chang dai to hian tun thlengin Hindu le Muslim te hian boina an nei fo renga sarkar lam la in anin mel mak na hi man chang kai an thiam hle boka inren ngam launa er chwa pui kan ti lo thei lawang Hindu le Muslim te hi anin jing lo to na thil ti ho an har sat tak zeta in pong huat na chu an thu pui ani ber he case hi mi te shata alo dar theina chan ber chu faruk le nafis te unau hian an victim de thalak chu an print thlap chin wangania he crime a hian lepa thok mi pa pakhat po ai nam noi ve boka faruk le nafis te unawin an victim te thalak an printa an khwa a mi pa pakhat ne na chuan an the dar zui boka chu thalak lo mu te chuan thalak nei tu te chu an blackmail vele chonga le chuan an taksa chunga chuan leilen na a thleng le ta chin ani hetia ashmer khwa a mechia ten harsan na men lo an tor ta ka chuan victim chung tele an khotlang te chuan puyan tum ve ta hiala an thalak thedar te mang chuan police te hena complaint te an thelut ve ta a mase vandwai thak tak main police ten manlangam tlet lawa poi khoi tu te shemanekin case chu mi shat lawa khardan an ngai to ta zo kani victim te thalak chu media te kota po an dikna chanwau highland sak an ni theinan pe kan niya nima sela chumi nek chuan an bei selo lam da in media lampo in an lo blackmail zuya an turna an bel cha sakani chanchin buwa an tlang sar lo nan an chung te hena poisa tam tak an dil zuya hetia an mani chanpui turan ngai ten laina ta tel hau lova an vole chun zoma an chunga hleilen na an lek ko ta ka chuan me che cheng khat chu an beiron to e mawang le dam chan nei to lova anin ngaya wangin an mani nun na an lak pha hiala me che paruk ngotin an nun nan la a apoi tak zetani heng me che paruk ten an nun nan lak nu po hian police te chuan man la du chuang lawa wantlang le sarkar thu nei tu te ngai sak an lo lo wang chuan me che tam tak chu pon chwa po an she pha hleya society pressure wangin an hoi chuak ngam lawa me che cheng khate chuan an ma ni ngei police station a kalin report thelu an tum ve bok china ma se police te chuan ngoi turin an lo ti china ni
kumsang khazakwa sumkwa pani khan vanai thlak takin he khwa newspaper pakhat chuan he sex scandal chanchin hi aron tlang zar ta hlau maya he chanchin ziak tu journalist hi Shantos Gupta niya victim chen khat thalak an the dar de chu poi khoina thlen dan ti chiang turin atar lang tel bokani April ni khat kumsang khazakwa sumkwa pani khan ashmer sex scandal chungchang hi lawziakin mechia zani sumnga chuang chu victim anni thuron tar langani he chanchin bu hian Rajasthan state chu angkor king na sa hleya an chanchin lo she ve ngai lo te po atira khel na sa hle bukani hetia chanchin alo dar tak zela chuan thudik puang chhuak tura mala piang te chuan vonan tok chhun zoma newspaper editor madan singh ngei po chu an beya sarkar damdoina omlain an thatani madana an beidan takhi September ni li kumsang khazakwa sumkwa pani khan akar khalai chu tidingin venachangin mi pani in arun kapa madan chu ka hliam nema se tlan chiain luikura azwang thlata topa chumi nuwa sarkar damdoina admit ani zuya damdoina chuan Dr. Jai Kumar Rajpal Congress MLA lawni tole Zawai Singh local mafia leader de chu venachanga ama beitu ten ni thu police te ashil nge ngeya nima sela police te chuan an ngai sak chadu mi alovani ome damdoina umlai chuan madan singh chu be chhun zom niin mi panga paruk velin an thazui ta ni madan singh thina chu murder case a zialu ani ve ta hlau maya madanan police te lo shil to angin Jai Kumar le Sawai Singh te baka Naranji Singh le midang te chu twal thatu pu an ni ta ni nima sela chailan han nei te chenga korthune ina chuan an zawain thiama chantir le ta thawa hetia danin miswal ashem du tak lawa chuan madan singa fate pani lungoi theilo chuan Zawai Singh chu an pa phubalak nan an that ve ta hiala nima sela makte mai chu madan Singh po hi micheng khatten murder thia thi tiran hantum viauna chu a chanchin hian bel chian alo dol vak lawa criminal record somni la yalo nei towa a criminal record tam tak zinga balingo chu jela tan pha to bokani jela changa a chwa nu hian newspaper business lam hi atui chawa a newspaper leron kibar ka chu kumsang khazakwa sumriat pathum khan chen chawin sum diklo taka hailu nan alo mangve renga mi chanchin chalo tak te chu blackmailing sum munana manga a chanchin buwa chuan atarlan launan sum tam tham tak adil ta china ni a newspaper a sex scandal chungchang atarlan na chan po hi thudika hai chwa du wang alo ni lem lova sum nara sambel du wang zo kalo ni achmer sex scandal chuan india ram pum sha thalo hlota a mitam takin thil thlang chanchin an ngai vena sha chian an chaka dem turpo an zong hle chutiaram pumen an sha ta ka chuan Rajasthan Chief Minister Baron Singh Shikawat chuan poi khoi tu te shemna tur order khau takadi chuak ve ta hiala state sarkar me vin thu chwa asyam ta ka hian victim som pasari te chuan police station a case an file nima sela victim zani somnga changa som pasari lekin case an file chu be tham takani atwar tu te thalak le video an the dara chang chuan poi khoi tu te po an sha thei ta thwaka nima sela fin fiana a chat tok lo wangin thodik hailan a har sachal mai a to ba phei chuan victim pani chau chu korta arin lan ngam to ni victim pani zinga pakhat pushpa dewani chuan waisen takin achunga thil thlenga sei chhuaka pushpa hian politics a career hlo thling tak nei atum ve china chu mai ba ka kumsang khazakwa smukwa pani borvela thil hlu tak mai mina song nei thelo gas cylinder connection chu a be sei ve ni a career tan le gas connection anei thenan chuan MP tele MLA te recommend na amomo tho a chante changina sia a ti chuan a mel sia te kal tlangin chalai thil thi thei tak faruk ate chian ho chu a mel sia ta ni faruk le a chian te chuan an soipui thei thu shilin an kom ta a ti chuan kha chu a school kal an thla ho thei tur tho soin vena chuan an phora an farma chuan mi chedang te chunga an cherang che in ten omle nun rong takin an chele ta a
police nena chuan complaint thelut ngal ma se police ten man la du lovani he case reporter de chuan police te hian thudik highland ai ma chuan poi khoi tu te hi ven him antum ngar angin thun chwa ve boka investigation kalmuang takara chuan news editor Shantos Gupta chuan miswalte pathum thalak chu fiakel kolin newspaper a chuan aron tar langta a an me che khwai khem lai ngei mai chu aron da tel bokani chanchin bu chu mi ten an cher chuan thalak chuan victim te torna chu soifia ngai to lovin a shil fia chiang hleya mi puin me che poi soilo te torna an mu hian an laina thleya he case hi mi zong shiata tlang zar ani ma hian police ten hena kum khatlam ta khan report alo lu zeu towa ni ma sela enga ma an ngai lo wangin lo thei lovin atwar tu te an khoi chelai ngei thalak chu newspaper kaltlangin an tar lang ta to pani media thil ti theina ron langin state puma chuan poi khoi du lo na lanterin kong zonia mi puide chu an thin rim viau to na kalain general inspector berla chuan case chu alan anga serious ani lo thu press conference a chuan aron soizuya General Police Inspector Press thu chuak chuan Rajasthan State me chate mai baka mi puide chu atithin ur tak zeta rang taka poi khoi tu te man turin kong zole che shang shanga ma la yin thunei tu te an norna sale zwaltani September kumsang khazakwa sumko pani khan poi khoi tu mi sompariat lai mai chu sex scandala anin nam noya wangin courta sexual assault le abduction criminal charge sem sakania anu loka criminal parukte chu bela chwa tirania charge sheet masaber chu September kumsang khazakwa sumko pani khan file ania criminal te chu sompria te changin sompania thlit fi mania nima sela athwak vorver tu ber faruk chu aloyarin aril rulam a chen lo wangin courta an lan thailo thua soile ta a miril rukim lo le ril rufim lo ni mai kha lan chat na rem chang ber ani om te reng bokani kumsang khazakwa sumko pariat khan Ajmer Sessions Court chuan criminal som pani te singa pariat te chu damchung lungin tang turin anchung thurel saka kumsang ni pakhata criminal paridang te chu high court in beiselo devin thiama chantir ta dai maya chu mai baka damchung lungin tang tura anti te pokha antan hun chung chu tunan tan mek kum thleng chuan ati toy sakle ta vek maya aum zia chu an zalen le ngal don ti nani kumsang ni pasari khan Rajasthan High Court chuan faruk chu jela tantir vele ta chawa kumsang ni som pathum alawin her chwa chuan Rajasthan High Court vek chuan atan hun chung tur atang zau to etiyen a chwa zalen le ta ngalani miswal me chepoi soilo zani somnga chuang lai nunti chha saktu te chu kumruk lek jela tantir ni ti nani chu athuroi pui dang te po chu an chuak le vek towa bel ten an chuak boka miswal te chu tuna hian an zalen le vek towa December kumsang ni somni pathum khan court hearing a victim pakhat chu court a chuan atur nana sataka wanga tun thlenga dikna chanwo ala molawa wanga athin rim na chuan na satakin aw chwa tera atap chwaka lawyer te thunai tu te le poi khoi tu te nge chulamin enga tinge kumsom thum liam ta thleng pu a courta kan la in lana ngai mai tin thunai tu te chu dema kumsom thum nuwa po poi khoi tu te anla shem theilo chu niya tuna phei chuan tu hial nein pi din mun ka chang to a kha kan thil ton rapthlak tak maya wanga court ron kal reng ngai hi ka che thiam lovani ati ni thunai tu te chuan tun thlengin poi khoi tu te hi an poi khoya wang khan ala shem thlei theilawa India ram mal phona na satak ti la kan soi swal om love poi soilo mi zani somnga chuangin an chunga poi khoina thlenga an dikna chanwo kan ram dan hian a pe theilo ti na niya July kumsang hi somni pathum khan YouTube a heng me chete chanchin le an turna te hi mi ten an sha chian ve theinan tin documentary ang deuh ravin The Black Chapter of Ajmer ti chu release ania nima sela chu po chu an release tuk loka delete tir le ngalan ni he khesian min sha chwa tir chu Korea rama sex scandal lar takmai The Burning Sun khani Burning Sun bara me cha te chu jai roin
milar enge mozate chuan an pawng sual rona an thla ten la a an pawng sualai video ten la ni kha mi rama hmeichhe chunga leilen na chungchang kan ngai thlakin rapthlak kan ti thina kan rama ngei po hian khatiang kha alo thleng ve reng chu ni a za thlak hring khop mai